Awle, tun tumah chuanin thil dang deuh nuihzatthlak lam leh ngaihnawm lam han ti ve thung ila, kawrte thawveng khua kan hre theuh ang a, ti ti thiam khua nuihzatthlak tak tak khatiang hriat tur kha aw khatiang sawi tur hre khua kha an ni a, tun hma lam deuh phei kha chuan hetiang nuihzatthlak leh Ngaihnawm tak tak kha tam em em thin a ni. Amaherawh chu a tam zawk khatiang ti ti thiam tak tak ho kha mual an liam zo tawh a tunah erawh chuan chung chu mi hran va kawm a, tu emaw va kawm a khatianga va sawi tir kha a buaithlak a, bakah mi va kawm vel hi nuam ka ti lo va, hetianga thil van va zawh vel hi chuvang chuan Kawrte Thawveng pa ti ti ngaihnawm tak tak te tih Facebook group a mi. A kawrte thawveng khua ho ina mi hran hran ina an rawn post chhawn leh ang chi kha a rawn chhiar a rawn tih lan an tum dawn a ni. A tam tham deuh avangin part part one two three part one part two part three tih ang te khan han then vel ila chuan. Ka rawn ti lang dawn a, an thu ziah te a post tu te nen helaiah khanin short cut chhiar harsa tak tak kha tam khawp mai a, amaherawh chu a rei tawh a heng post na hi sanghnih 13 vel atang khan a ni tawh a, chuvangin short cut ang chi pawh kha tunlai angin phone tha kha kan la hmang lo tlangpui a khang lai kha chuan keypad phone kha tam zawkin kan hmangin a rinawm a fb te han khawih ve theih ang chi kha kha avang khan short cut kha hawrawp short cut kha tam niin a lang a helaiah hianin a lo thlir tu leh a lo ngaithla tu pawh khan ngaihdan kha min lo siam thiam mai tur a ngai ila a tha ang e chhiar tan dawn ila sawi tawh ang khan chhiar har deuh chhiar thiam loh lai deuh te pawh kha a awm mai thei a chulai chuan min lo hrethiam ang a tin a dik lo lai deuh te khatiang pawh kha awm thei a ni a a hre zawk te khanin comment lamah te han sawi ula tin heng hemi a tel lo nuihzatthlak tak tak leh ngaihnawm tak tak pawh kha min la hria anih chuan ih comment lamah in rawn sawi a nih loh pawhin part two lamah te part three lamah te telh tur khanin min rawn thawn thei reng bawk a ni chhiar tan ang aw. David Vanlalringliana Kawlni Ka fapa zam lo thanga savawmin a seh a ni tih ka hriat veleh ka ṭek chhawk a, ka thinlung chemte ka lo zum a, ka vanglai chu nise ka liam mai ta lawng, bai zakung a late. Ril deuh deuh hi tam thin a ni. David Vanlalringliana tho. Pu Zanghing lo a ve thung. A fa ten ka pa meizial hi zu tlem deuh teh i duh ru thei si. A tha lo, nghei tum tawh rawh ti ti lo chuan i dam rei lo mai ang an ti a, an zilh hlawm a. Pu Zanghing lo a ngaihdan a ni bo lo. Ngei ta ila, thingkung atangin tla hlum leh ta si ila ti ve hmiah. Awmzia kha a awm dawn lo e. Mi in khawvel a pum in nei se, a nun chan si se tih nen khan in ang khat. Joseph Ramsangzuala Ralte. Huan lei exam tur an tia, hmun hrang hrang a mi ka la khawm a, an exam a, i huan lei a thur an tia, khawi lai nge, a tlak deng nge, a chhuah chhawng nge, thur kha an sawi si lo a, lei thur tih rehna min pek chu serthlum hnuaiah kan theh ri rawk a, enga tinge serthlum hnuaiah chuan i theh ngawt a an tia, a serthlum sen te tla nasa sia thur viau turah ka ngai ngawt bai pu zanghing lova. Ni thei deuh tur ser ser hnuai kha chu thur viau mai thei ni. Sai ful tih vel te pawh chhiar tur a awm dawn a nih hi. Khua an lum tak tak chuan mei chhem hluah ila, hnai set sawtah ai ila, rei vak lo hnuah kalsan ila a vawt raih raih mai ni. Joseph Ramsangzuala tho nula rima tapchhak zawla hmangaih thu han hrilh sar sar a, an thawh hluai a, leihkapui tlang sang lam an pan a, thlang lam hawi a ral hla tak thlira an ngawih vang vang chuan ngaihdang an nei tih hriat a, a rang lama inthiar fihlim tur bai sap zui thang a, si lawm a pa. Comment lam hi ka lo off daih anih hi data. Comment en ang. Joseph Ramsangzuala, A chhip leh a khup chu kawlh dan a inang reng, kawrte pu chhip ruak a ni mai awm a ni, si lawm a, si lawm a chhip kawlh dan nen te pawh hian ti vel a nih kha. Rempui chhak chhuak, He pai chu dangdai ve tlat, a tlangval lai pawn Lalrimen thang, Lalrimen thang tih hlah a, nang lo chuan e ka dam zo chuang hlei lawng e tih lai kha a sa duh bo lo, a tlawm ngai. Si lawm a chhip kawlh pawh ka dem ta lo chhun tur a lo tha em bawk a nih hi a ti a nih hi Joseph Ramsangzuala a pa chhun ti a nih hi Rempui chhak chhuak an inchhungah pawh hmeichhe sam tla aiin mipa sam tla tam zawk. Congress sorkar hmasa khan NLUP-ah kel vulh a thlang a, nitin chaw pe turin a thlah thin a. A ning lutuk khan eizawn nan kel vulh ka thlang a, eizawn nan kelin min hmang zawk alawm le, Pu Duhchhunga'n a ti. Vawk te pawh a ni tho alawm. Vawk te eizawn nan min hmang a vawk khian maw? Lalvansanga pautu. Tlangau thupuan te hi ngaihthlak duh loh reng reng tur. Kan hriat tur awm chi a awm a. A pawimawh anih chuan min hrilh tu an awm leh tho tho. Bai ko phunga, son of zam lo thanga. Lo rin hlua. Ka pa, ko kei an ru, an rawn ti a. Kei an ru a, Dunlop aiah buara a chhawm ang a. Suitcase aiah tuk ri a chhawm ang, Pu Saitawna'n a ti a ni. Suitcase aiah tuk ri chhawm dawn nih chu. A ropui khawp mai. Terin a ral te. Hmeichhe ngai lunglen te chu nep lutuk. Chu ai chuan kan sakah turin silai tlawlh vanga lungmuang taka min kalsan zaw zaw hian ka lung a ti leng zawk. June 2013 vela mi tawh kha a nia a rei tawh hlawm khawp mai hei an hawrawp pawh shortcut tam khawp mai a tin shortcut bakah hian spelling mistake ang te pawh a niang tam viau mai. Joseph Ramsangzuala Ralte, Mut chhuak hian taksa peng dang hi a bei vak lo, hmai hi a bei deuh ber a ni, bai pu duh chhunga. A niang. Hmaiah hian a lang ber mut chhuak chu. Keah te lang vak lo. Dam veng vawnga khaini hmuam chen tawna thing phurh teuh ka van chak bai tai lian a, Sawlin Tobacco Master. MS Dawngzela Thangluah. Pu Ti Kap Kiman, Dawrah hian a neituten an duh bak han bat tawk mai hi chuanin rulh loh an hlau hi min be tha thei zawk. Min bat min be tha let zawk theuh tawh mai ni, a ti. Hei hi Pu Joseph inti comedian cowboy chuan dik a ti hle. A va tul lo e aw, uak ka rawn ti a ni. David Vanlalringliana, Lawma ka ni, mison ka ni, mison tak, mison dik tak ka ni. Bai Pu Lawm Misona. Laltlankima Ralte, Sachek hi chu a eng emawni hi dawlh uak uak ila a tui a ni, Pu Zakunga. U Zote Chawngthu, Pu Chhuanga Zuruiin a u ram chhuan I nge a biri zawrh lai a la a, a u thinrim lutuk chuan min awm lutuk. Hnathawk tha peih bawk si lo, chawm hlawm i nih hi chawm hlawm dik tak rui reng bawk si a tia Pu Chhuanga'n vei vak loin khati em em te chuan min ti lo la. Ma hlawm emaw hlawm te, hlawm hlawm te te min ti ve la ti deuh kher. Chawm hlawm tih tawp aiah ma hlawm, hlawm hlawm te. Laltlankima Ralte, Pu Vankhuanga RIP. Naupang te kan la nia ka la hre reng mai. Kan tap chhakah chuan an thu bial tiau a, a dangpui thu zawrh kan lei tap chala kan dah chu Kut zungpui aia lian tur mah hi an piai thla hlawk a, an hmawm zauh. Thial nuau nuau pah chuan dangpui thu han tui zia hi chu aw, ka lu zawn khum hnuaiah ka dah a, lukham hnuai te pawh a ni maithei. Ka zan mut lai te hian thahnem ngai tak hian ka hip veng veng mai ni, dangpui thu pawh ka ti phal lo, dangte ka ti duhawm hle duh tan chuan thil tui deuh tur a ni. David Vanlalringliana, Pu Ze sang ber a ve thung, a tawngkam ang angin Pu Chalhlira varanda ah an insawi lak tak tak mai chu. Ka tlangval lai kan lak em em dan kha mak ka ti alawm, minute tinin nula min rawn ngaizawngtu te an rawn interview sup sup mai kha a nia, nula lehkha thawn hian min vur hlum lo chauh a ni ber e. Pu Sang Beran tih a ni. Luck awm mai. Minute tinin minute tina lehkha thawn han dawn chu James Lianhmingthanga reng si bag paliana kawr te bag paliana. Ngaih lubuka pawh hi mikhual emaw an ti tep tawh ang, kei pawh tleirawl thar ho hian ho hi ka hre lo nual ta mai. Lal ngaih a to chhawng. Kei te zawng tuna naupang kum nga chin khuan fa an neih hunah an fate chuan min hre lo maithei, ka lar ve hrim hrim alawm. Ka u sawma hi lawm lar lo chu ka nan veng bakin an hre lo. Hnang a lo hlai, tuikuk pakhat a thianpa nen an inhlawh ni tur a ni. Ka pu ka thianpa i lo hmu em? Hmu lo a ti mai a, a hnuah a rawn kal leh a, ka pu ka thianpa i lo hmu lo maw a rawn ti leh. Tuikuk pa en vang vang, nang pawh ka thianpa chhuan vawr a i hre bik a mi? Bai Pu Zakunga. Hetia pa Zakunga fam in lo sawi chu le, a ram vahna ramhuai nen an insual thu mi hrilh chu ka la zep rih dawn. Immanuel chhak chhuak, khawhthla a no a theihnghilh la turin zuk kal a hmu mai lo, Chhawnkima a lo awm a, a zawt. Chhawnkima chuan, Ngurin a hawnin ka ring mai thei, a ti. Ngurin a hawn mai thei, a hawnin ka ring mai thei. Ka ring mai thei. Pu Chalhliran misual chawhmeh siam a tui duh bik a ti. Mawite LP Ralte. Misual hian an siam thiam bik a ni. Ar Zamuan Thanga. Bawṭe an lo kal kha in lo hmu ve em? Hmu lo, an ṭe chu ka hria, Pu Vala fam. Bawṭe kha eng nge ni kha? Eng hnam emaw niin niin em kha le? Paul Riat ka zir lai khan hla hlui ka buaipui tlat pek a, Pu Pela khan ziak loh bukawm zawi chi ah a lo nei teuh a, ka hawhsak a, ka la dah tha rengin ka hria, va lunglen thlak ve hla neih te pawh kha hla lungleng lam hlir a nia. Pi Dari tui ka thlenin an che ri ka hria. Bawṭe. Kawl ding in a in inah kan ar a awm em? Tial rek tial rek Pu Pela fam. Pu Vala zawk a ni lo maw aw? Eng rawng nge an lo tia? Tial rek tial rek. Joseph Ramsangzuala, Tun hma khan Pu Huliana huan tuidam leh kawrte inkar a mi ah sawn bawng an dah thin a, sakei hian a seh thin a, chung hun lai chuan kawngte a tha tawk lovin a reh thei hle a ni awm e. Kan khawpa dak pu hian tuidamah dak a dah thin a, an hlauhthawnpui deuh nge tuidam lamah i kal tuidam lamah hian i kal reng mai sia, sakei seh te hi i hlau lo awm ni an ti a. Sakei seh ka ba ngawt lo ve, bai Pu Chhuanvawra. Hlau viau lo ni. A bat a ba zawng chuan sakei seh ka ba ngawt lo ve. Sakei seh te hi hlau lo awm ni. Sakei seh ka ba ngawt lo ve. Comment thenkhat te pawh hi ten han en zuai zuai ila. An in bulah thei hai buk zet mai a awm a, han en mai chuan a hnah tam bawk nen a rah a lang hlei thei miah lo mai a. Zan khat chu zan khat chu thlipuiin a nuai chiam mai a, a rah a tla teuh mai a, a tuk zingah a kung hnuai atangin a thlir chho veng veng a. E khai, kan thei hai chu a rah aiin a tla tam zawk daih, bai pu chhuan vawr a. A kung a sir vel atanga han en mai kha chuan rah tam vak lo ang khan a lang sia hmuh theih a rah aiin a tla tam a nih chu. A nupui tlu sual khup ruh emaw ni entirin a faten mamit kal an tum a, motor a leng mang lo chungin kal ve a tum tlat mai a, nai nei ve zeng pawh ni si lo, kan awm hi in lo nghak mai la tih lamin tih lamin an han thlem a, buai laia sipaiin min vuakna kha ka la check tir hleinem a ti an tih chu kal ve chu tum awm Sakhi thanga kama zawng chal zet mai vawi hnih ngawt a awk a, Sakhi thanga zawng awh awh mai chu dik lo ve tia sut daih tumbu khawrh a tum a, chema ken theihnghilh palh hlauh mai a, khawrh lo a hawn leh chu ni theiin a hre si lo va, changel kung chu a sutin a su tlu hmiah hmiah mai. Sakhi thanga zawng awh awh mai kha chu dik lo a ni. Mamit nula ho chu a thi thun an ang a ti Pu Biakthuaman. Eng a eng ti zawng tak chuan ang ang maw? Mamit nula ho chu a thi thun an ang Pu Biakthuaman a ti a nih chu. Thanpuia hmaah Thiangte aw Thiangte kan insualna area hi a zim em mai tho mai teh bai chhuanga tuiluan kawrah Thiangte'n a bawh beh laia a sawi. Side drain a inbawh beh chu a chep ngawt ang. Laltlankima Ralte, Sazu vuak, zu pawl tuam hi a nuihzat thlak an ti viau a, kan pa fa chauhin kan han vua chu a nuihzat thlak vak loh, bai Pu Engmawia, Tani pasal. Hlute pa, Kaihbu han sawi takah chuan ka kaihbu siam chu tha tak a ni, vir pawh vir rei, nikhat leh chawhma a vir, bai Pu Ze Sang bera. Uar thei ni. Terina Ralte, Mipa thil a han thak tak tak hi chu nuam tak a ni nuam tak. A nawm dan chu engzat mahin a man lo, sum a han lei chi zia zang a ni lo. Bai, Thangi pa, Engmawia. A thak ringawt kha nuam chuang hleinem, han hiah chiah khan a nuam ang. A then hi chu awmzia hriat loh te pawh ka nei tho mai. Han chhiar thiam mai loh ang chi kha. Kan ram vah, ka ram vahna ah thlahrang nena kan insual zet chu tih thei a tlem ngei mai, Pazakunga fam thlahrang nena insual chu tih thei tlem viau ang. Zing tawngtai inkhawm dar a vaw hma thei si, vaw tlai ve deuh tawh la an ti ngawt a, ka duh hun hunah ka vuah ang, duh leh zanah pawh ka vuah ang. Bai pu chhuan vawr a dar vatu nia thu tlat. Hmel that hi a nawmna pawh ka hre lo ve, biak la la. Hei chu rawn chhe lo ve goal gate fakna. Laltlankima Ralte KK Thu Sitori Part 1 A sei lutuk loh nan tawi thei ang ber a sawi kan tum ang e. Thosi kapin tumpang luiah kan kal a, kan kah lai chuan ruah a sur a, in pakhatah kan tlan lut a. Tuikuk nula chhe lo deuh hi amah chauhin a awm a, thianpa KK chu phur sur sur hle mai a, hnawk min ti tan hle tih chu ka hrethiam mai. Ka chhuahsan ta, kan chhuak rawk na a kalna tur dang hre hek lo i. Ruah la sur reng mai si, bang phenah chuan ka ding ta reng a, ka duh leh tum reng vang pawh ni loin an titi chu ka ngaithla ta reng a. KK chuan an bem vel ta le, chu nula lah chu diau lo kher mai. Chhan khan lah chu hre nek a, thianpa KK lah a diau hek suh, a dang chep thawkhat tawh a. Nula chuan, A, min duh tak tak lo ang, nang hnam dangte kan ni bawk sia, a ti a. KK lah chuan, Duh tak tak e, palai rawn tir ang aw, a ti a. Nula chuan, Pasal nei thei pawh ka ni lo, ka nu leh pa te hi tumah enkawl tu tur an awm lo va, a ti a KK-a'n. Aw, kan pahnihin kan chawm anga ni mai lawm, a ti zel mai si. Nula hnar ngaihna hre tawh mang lo chuan, hre tawh lo mang ang chuan ngawi teh thianpa, ka hmel duh zawng pawh i ni lo, an ti mai chu. Sawi hmaih ila nei, in hnam leh kan hnam a inang si lo a, KK-a. A, in hnam angin ka awm mai dawn alawm. In huam thi asin. Mahse, tuikuk hmel duh zawng a nih tak miau loh avangin ram ropui a thleng ta lo a ni. A hmel duh zawng kha lo ni ta se, ke ke tuikuk a ni mai dawn a, a lo duh lo kha tih zia. Ka hmel duh zawng pawh i ni lova. Marama pautu pawng ul chu na tak tak lo khuar dum a na bai pu chuau kunga pu chuau khuma pawng ul chu a la na tak tak lo khuar dum a na a pawn ul theih chuan a la na tak tak lo tihna a nih chu a khuar dum tawh chinah chuan a na hle tawh. Khuma pa huan tlanga sakei seh sawk a bangawt lo bai pu chhuan vawr a he laia dak pu kha a nih hmel a ni. Laleng liana infiamna chess Mizo tawng chuan rei tihna Ka hnen ngei a sawi bai Pu Zuithanga pem ta off Tuikual Aizawl a rei tihna a nih hmel che sin an muang thei lutuk a rei thei lutuk a. A fapa KK-a'n Sahan han tui zia tui zia hi chu engah pawh thlak ila tui vek ti pam pam a, Mama em em a che chhuat awngah khan han thlak teh Pu Saithana RIP chhuat awnga thlak chuan a tui miah lo ang. Nau a awm a tlei duh si lo a. A tlei duh si lo, a tap a tap tih ngaihna a hre lo. Van chung sangah thlawh theihna thlawk ri vu vu chu hriain inchhung atang chuan a tlan chhuah pui a. Bawiha khi te khi a tia, a nau awm thlawh theihna thlawk a kawh hmuh chhungin chhum dum chhah ah a lut hman a lang leh mai thei tawh si lo, la ri vu vu bawk si tih ngaihna hre tawh lo chuan chu thlawh theihna chu a tang nge mawni le? Bai pu Zakunga chhumah khan a tang nge mawni a tang nge mawni le? Rodingliana late son of Zakunga khan ko bawi fiamthu bu a ziak a mi kan naupan lai ti ve khang lang teng khan ka hre thawi deuh a ka van chhiat chiang chak tu nge nei ang le Ko bawi fiamthu bu chu nuihzat thlak viau mai thei Joseph Ramsangzuala a buin ka siam chhuah sak kha Dream Ual Dream Ual Media Treasury ah Pu TP a dawr Ti la tah chuan a awm ang tih a nih kha. Tute nge tui a let lai khan no a lawngah khan chuang a khalh tute ti lal hmangaih. Lal eng lian a. Ka fapa Durtlang Hospital a pian kum a pian tum khan nau neihna room atanga an rawn lak chhuah chu kawngka bulah ka lo chang ran mai a. Rei fe hnuah chuan nurse pakhat hian rawn pawm chhuak a, Lal biak Kimi chhungte in awm em? a ti a, kei chuan awm e tih pah chuan naute chu enin kan pawm a. Nurse hnenah chuan a ha kuh lo nih hi kan tih chu min en chung chuan a ngaihna hre lo mai mai sin Amah a chhun nge a nu a chhun zawk tih kha rilruah lo ngaihtuah ni awm tak a ni a, chhun a hlau ni ngei tur a ha kuh lo nih hi nau piang hlim ten ha kuh ngai maw ni. Laltlankima Ralte, Vawikhat chu Joseph Ralte maah hian thlawh lai a thing kha hnuaiah hian engkim hian a ngeih an tha duh an ti fo a, ka chapal chhia ka dah a tha chuang miah lo a ti a. Pu Ti Kap Kima KK a chuan, E kei pawh kan nu ka dah a, awmzia awm miah lo, a that phah lo reng reng. Thil reng reng a tha thei lo a nih chu, a tha thei kher lo tihna a nih chu. Pu Saitawna thlalak a ni maw? Ka hriat dang ve pakhat. Kawrte thawveng khuaah chuan Pu Rikhuman phone a nei hmasa ber a, aa hruai a na lei an ti. A awmzia hriat. Phone i a nia, Pu Rikhuma fanu kha phone i a nia, aa hruai a nupui a nei ta. Chu te mai chu ni. Amah phone i sawi mawle. Amah pi phone i sawi nih chu. Kawrte thaw veng a. Vawi khat chu ka fapa sawm sawma kum thum mi in a pu Aizawl a awm a phone a. A pu JCB lem leh helicopter lem sumo ah lo thawn rawh aw a ti a, ka pa chuan aw le remchang hmasa berah ka rawn thawn dawn che nia a ti a, Sawmsawma pawh chu lawm khawp mai a, a hnu ni thum vel chuan zingah min rawn phone a, kawrte sumo a Sawmsawma thil chah a rawn thawn thu min hrilh a, phur takin ka fapa nen chuan sumo chu kan lo chang a, kan thil chan. A rawn thleng ta a kan han hawng chu le paper a JCB lem leh helicopter lem pencil a ziah mawi lo zet zet mai chu lo ni a ni thei em em thu story ngat a ni e. Ropui hle mai paper a JCB lem leh helicopter lem ziah han inthawn kha chu hospital a in entir doctor chuan ka pu hi chu a phi bal a nih hi a ti a a bal ngawt ang vawi khat mah ka la sil si lo va. John sil a lawm awm a, a ri te lo atangin ama lo a thlir veng veng a, Peka sawn a lo ah sawn eng nge maw a chin ve reng reng le? Bai. Upa pek a bual te mahni lo te thlir vung vung a. Hemi kum hian Lalpa koh ram kal tan kawn a kawn bulah kan inri a, che fuh vak lo a buh hi bag khat laih a thar a, thlai dang a nei meuh lo mahse ri te tihlimtu leh hulumtu ber a ni thei tho. Mi ropui danglam bik chu lo ni e. Mahni erawh lo mahni ri te lo atanga mahni lo thlir vung vung a, pek a sawn a lo ah chuan eng nge maw chin ve reng reng. Elsep ram neih kum pawn hall ah mahni ram pawm a ri nen kan sawi hlawm a, a pawmna lai a hre lo, kan bo nileng a ni ber e a ti. Pu Vanlalthanga ram chin hria khan a tluk sak ta vel a ni awm e. Tlangval Zamuana Ralte pa, Pu Kap Thianga fam khan, Nizan chu EKK biak in bula ka kal laiin thusawitu khan a lo uar in a lo chham duah nasa mai a, mikhual speaker an ruai nih dawn hi tiin ka va thlek ru a, kan pawl ruk zirlai lal pek sang a hi lo ni reng mai a, a ti a. Ramthianghlima hmar Pu ST Khama fapa Thaibawi deuh a hnungzang pawh Upa Kap Kiman Children Park a tih ngatin nupui a neih khan Pu Peka chuan fuihna thu an sawi mai chu programme zawhah ka chibai tawp thiam ka ti khawp e. A hnung pawh Children Park. Kawrte tunah hian kawrte VCP a ni mek a ni Pu Ramthianghlima hi a hnung pawh Children Park a ni Kawrte VCP chu a hning a hnung Children Park a nih chu ropui khawp mai thingpui hang inang. Primary pawl khat kan nih laiin Pi Matei a milem ziah entir a, Lalpek Sanga ziaktu tih tur kha ti hian a ziak a, Lalpe Sanga zeng tur a ziak dik lo nasa. Hmanah naupang pakhat pawh Lalchhuanmawia a nia, ama hminga ziah chu Lalchhuangmaia. Lalpek Kima. Ni khi a vawt zawk a ni. A hnaih deuh a sang lai lai hi a vawt sia. A hlat lai nia kan ngaih phai ruam te lah chu lum hle mai sia chuvangin ni khi a sa ni lovin a vawt zawk a ni. Pu Zirliana hnial hrat hnial hrat han dah tel khi nih hmel viau a ni. Hmun sang lai apiang kha vawt bawk sia ni hnai apiang kha Lalhlimpuia hnai te atanga lawng sut hi a har khawp ang Pu Rinawma high school craft teacher hnai te atanga lawng sut chu har deuh tur a ni mut chhuak chuan hmai a bei ber e Pu Duhchhunga penalty uar rawh u Pu Rinawma high school craft teacher. Tournament lai vel a sawi nge. Pu Zakunga fam kha vawi khat chu a faten ka pa hnatlang an ko an ti. An ko an ti tih an hrilh chu a ngaihdan ni hlek lo mai. Vin ring tawkin an ti tih chu awi hlek loh tur an ti ti ve leh ring. Hlauhawm tih hi chu a sipel chu ka sipel a sipel chu ka sipel thiam a mahse ka rilruah ka vawng lo a ni. Bai Pu Zakunga fam. Mi huaisen tihna a nih chu. A sipel thiam a, mahse rilruah a vawng lo a ni. Hlauhawm tih awmzia kha hre lo pawh a ni maithei a ni. Lei hi vantlang siam a ni Pu Zova. Ril deuh a awmzia va hriat fiah mai theih lo tur te pawh hi awm nual a ni. Khawvel ka ning bia te ah kan tlan bo daih teh ang tih te. An kawt zawlah folding chair a thu in radio ah thlir velna chanchin thar a ngaithla a, a puan zawh hnuah Pu Lianzuala te ho an lo kal. Enge tukin chanchin thar chuan a puan? Muang ban raih hian. A ngaihnawm zawngin a mi kan sawi ang by KL Sawta. A ngaihnawm zawng A ngaihnawm zawngin a mi kan sawi ang te a ni. Chanchin thar te ngaihnawm zawnga sawi chi maw ni ngai ni. Aizawl ah chuan enge han tih vul tha vunga te lam mual ah an inchum ka han en ve mawle by KL Sawt a. Tawngkam hi a thiam khawp mai a, thil hriat in ang reng pawh ni se a sawi chhawn leh hi ngaihnawm bik thin a. Tuk khat chu Pu Zakunga leng chhuak tur chu a thenawmpa Pu Chhuanvawra chuan, Thenawmpa khawngaih len dawn a, a lo ti a. Pu Zakunga chuan eng danga chhang lo chuan, Vawiin chu Khawliana kan va inhrilh tir teh ang. Ka va ti ti pui teh ang. Pu Khawliana khan Pu Khawliana kha tawng thei viau ni tur a ni, sawi ve hman ngai lo ni mai a ni mai thei ni. Vawiin chu Khawliana kan va inhrilh tir teh ang. Awm no an tih hi tih awm no an tih hi tih mai mai a ni. Ram kal miah loin kum sawm ka awm a, ka no pawh ka hre lo e, bai Pu Laltlana. Pakla hisapa Mamit ke kal dan. Mamit khi mi pakhat tan chuan ke kalin ni khat kal a ni a, pahnih tan chawhma kal, pali tan chawhma chanve kal a nia, mi pariat tan chuan kal loin kan thleng thei. Bai Pu Ngurvuana, husband of Pi Chhungpui, pariat tan chuan kal kal loin a thlen theih. Mi pakhat tana ni khat kal kha mi pariat tan kal loin a thlen theih. Thleng nghal ang an ni. Aizawl Civil Hospital Atangin ka nau maha inah kal dan chu ka bo tawh dawn lo thim thim by Khoren Kumar Chaudhary-a Aizawl Civil Hospital atangin ka nau Ka phapa rorela lo bo nasa mai chu ka nuih pawh a za, kei chu ka bo lo dawn hrim hrim. A changin chu ka buai be tlat thin a, ka nauma ah khan thu ziak lian tak intar a lo awm be leh khan lo peng thla mai rawh se min ti si a, ziak leh chhiar ka thiam bawk Si lo a, si tep kha ka peng ri si tawp mai a, Pathian zarah ka thleng be hram a ni. Chaudhary-a kha Aizawlah han kal ve a ni ngei tur a ni. Aizawlah hi chuan mihring ai pawhin motor hi a tam zawk ka ring thim thim. Aizawlah ka nauma a chawhmeh min hmehpui kha a tui ka ti lutuk a, khuaah ka haw thla hnu khan luiah kan kalna ah khan chunglam hrui jam bel kha ka en a, ka zawng ka zawng mai a, kan nu khan enge i zawng i zawng chu maw ni min ti a, ka nauma a chawhmeh ka zawng a ni ka ti a. Enge ti leh ka hre lo ka ti bawk si a hming kha ka theihnghilh tlat mai. Ma a te nupa chu Banlaljuia an khawngaih zia chu ka lawm nasa a ni. Damdawiin ah khan meizial ka ju be chak sia. Ziak leh sial ka thiam vawk si lo va, ma a khan suk zel la gate bulah min an zu chuan zu be tawp rawh a tia ka suk thla zel a. Mi zuk kha ka hmu a, kan zu ve tawp, kan zu be tawp mai a. Kan zu be tawp mai a ni. Umm, sawma thang luah thlalak a lo lang a nih hi. A eirawng bawl lai comment a ngaihnawm dawn riau mai. Thaibawi pa nge nge i entawn tlak viau a mahse ka entawn kher lo vang che, Thaibawi nih ka duh lo. Khawnge an awm ve ka ti che a, khutah Uchang Street ah a ti. An nu awm lai chuan Kapstan a zu a, an nu a kal chi a sil cut a zu. Enge awmzia ni? Photo chu ka la ti dawn lawm group dangah. Thil mak hmuh duh chuan MS Dawngzela Thangluah leh Joseph Ralte inah kal mai tur Bai Zamuana Ralte a dul a kiar bawk a, a eirawng bawl chu a dul a ti kang duai palh ang tih a va hlauhawm ve le Zamuana Ralte pawn a ti kang. Tunlaiah chuan thil a to tawh lutuk, chi kg khat pawh gram zariat chiah a ni tawh, bai zawm teh a a ni thei em em ang, kg khat tih an zawrh hi gram zariat te a lo ni thin a. Hei chu Tutamia thlalak a nih hi, hepa te hi sumdawng a nia kawr te tho vengah hian awm nasa khawp mai a, rei lutuk tawh awmna hei 2023 a nia an post hun hi tunah hian a la awm nge ka hre lo. Thir chhia te eng eng emawni thlai te lei a tikhan sumdawng char char mai a ni. A haw ngai lutuk lo in ka hria. Mut hian tlu ka hlauh awm loh ber by Unknown John C Lallawm awm a. Pu Unknown a hi kawrte pa chu a ni ngei em aw Pu Lal Eng Lian tul kher lo Pu Unknown a. Pu Rohmingliana fam pawh kha kawngpui chho ah a kal muang thei lutuk kha ngati ve ngati ngei va kal muang thei em em ve an tia kal muang mah ila mask te chu kan hmang Kan thleng rual leh dawn tho alawm zu ti fel et a. A ni thei lutuk ang. A kawm chhak pain tuizem lian pui a nei thar rup mai a, fur ruah tui te dawng khawlin thalah pawh an hahdam phah na ngiang mai. A a ni lah in han khawr tir ve na tur sum a nei mai si lo. A kal pelh pah te chuan tui um ka in duh lo. Vai Pu Zakunga tuizem liana tui dah kha chu dah khaw tui han dah khawl kha tui um an tih sak vel a ni. Tui um char char kan in keini chu a um a um ai chuan a thar lam nge nge. Pu Zakunga kha chu pa thei em alawm, a nupui unaupa Pu Huliana fam kha Congress ruh tak an ni a, a ni mnf ruh tak a ni bawk si a, Pu Huliana te in bul kawnga kal pawn a hawi thla duh ngai lo, tlak lam hawiin a kal nget nget zel mnf ruh leh Congress ruh. Kawrte Thawveng Post a mi Editor kam liam hnamah chiang rawh tih ziak a hmu a, tun anga hnamah chiang rawh la in tih te chu a buai hma khan ka chiang tawh, sawitu Pu Chhuanvawra. Buai hma khan ka chiang tawh. An ti mak bawk a nih chu. Petrol man tuma duhna hmuna a kal theih zel chuan lirthei neih a ngai nang, by BT Pautu. Hei in milem tar kawr ha lo intisek cheng tawng hi tunge maw ni le? tiin Pu Zareman a zawt a. E e e, i la hre ve na nge? Kum fuh insual thiam hmingthang mikawlh sen Bruce Lee-a a nih hi. Kan khaw mipui zawng zawng hian field-ah khuan sual rawn tur ti ta sela, ka laina te chu an tel ve ka phal lo bur, Bai Pu Lianzuala chhuanga pa. Fit khat dan atang pawn bawng chal a hnek hlum thei tih te kha a den em a lo. Bruce Lee zet hi zawng martial arts lama tui mi chuan kan ngaisang a ni. Kan mla pawh hian Bruce Lee-a twin stick, kung fu stick vai te chu thiam rap mawle. Tia hemi an ziah laia mla hi Pu Larinmawia Ralte a nih hmel. Biak tlinga thangkam chu awk thei em? Aw, awk thei khawp mai, a dangte pawh a awk. Ram ka vahna ah ka ṭam chhawl a, eitur mai awm si lo, ka ngau kah naute kan dawlh pawp mai chu lem har ngei mai. Ka harh chhuah chuan ka awmna chu in hmun tiah velin a bel tuau bai pu sang bera late uar thei. Muvan lai bulak chu a pui hi thlawk bo de emaw ti ila, kan hnung lam atang hian kan lu ah a rawn ṭham chawt mai a, Mit a khap theih loh reng reng kan meng ko mai ni, bai pu sang ber a late. Hei, chu to haw tur in mung mup mup chu kawngka biang ngheng chung chuan ka lo thlir vawng vawng a, ma rawn sawi zel teh, sawi chi tawh loh nakinah ka ziah zawh hunah in la chhiar dawn nia. Thil ei chak riau nei nia kan inhriat a, kan ei chak sawi tur bik kan hriat si loh hi chu Chhang ban a lo ni reng alawm le, thingpui thlum tak nen bai Pu Zakunga ni thei tak tak ang a. An tlangval lai an lak zia kha Pu Lawma khan a sawi a, kan tlangval laia kan lak zia mai chu, kan tlangval lai kan lak zia mai chu ka love letter dawn kha ka dah khawm a min vur nan an hman a an hmang a, min vur pil hmak thei mawle a ti a. A thenawmpa Pu Sangbera khan a lo hria. Pu Lawma ai lak nih kha duh sia, khum ngei kha duh sia, a ngawi vang vang a, kei deuh asin kan tlangval lai chuan lak hmeichhe eng lo hmul hlir in ka e ten ten mai mawle a ti ve hmiah, bawn dun rem rem khawp mai tur hmeichhe eng lo hmul a ek ten ten ka ha ka va siam tir e ka tia an va han siam dik lo mai mai bung hmun tih sawi ka tum a. Ka chhiar ri lo mai dawn kan tih tlat pek chu Pu Sangbera late a han chul a awi awm lo e bung hmun tih tum na na na. Saphai thau han thiat that zia mai chu hmeichhe nau nei tur te hi tlem han intir ila an englo ah te hian han tat thuak thuak ila San san a ngai lo reng reng. I mang khawh chuan i khawh zau em? tiin an zawt a. Khawh chu ka khawh zau lo va, mahse ka khawh mawi a ni. Bai biak lal a. Lal tlan kim a ral teh u. Khawh chu ka khawh zau lo, mahse ka khawh mawi a ni. I bialpa chu hmeltha em? A fel lutuk tih ang deuh kha. Nalh taka mang kan khawh hian buh pawh a tha duh a ni awm e. Awi awm lo. Ka u hi chu style hi dang ve hrim hrim a tih vel in rawn comment bawk a nih hi. I pawnfen chu va tial nasa em em, tialna pawh an inchan kim lo ang ka ti, bai tlangval duh chhunga tial nasa awm mai mai. Intial thuah ṭun a ni awm chu maw? A tial nasa hle ni tur a ni. Hetiang taka tial nasa hi Marama leh John si lawmawma te kha in nupui te in la fen tir ve dawn nia. Underpant nen lam a tial chiai chuai mai ang mawle. Ram ka vahna a thingluang emaw tia ka dinna chu rulpui chu lo niin a tleng ta pur pur mai. Mau hmunah min tleng luhpui mai chu balance thiam a har ngei mai bai Pu Sini Khuma awi awm loh em nia. A dam kawr kha sam a hnim bawk sia, Tea i lu i lu meh tir teh, an ti a. Ani dam kawr vawt ti deuh bawk si khan, Bak cheh lum a awm em ni? ti chiin a chhang a. Ka pa enge kan siam ang? A pa chuan, Tel a awm em? a ti a. Awm e, a ti a. A pa chuan, Kang rawh. Chu, ka patea i dam a, ka dam a, ball but ka tawk chiah min lo thawn rawh. Sanghnuna leh ka patea Sanghnuna leh ka thawn. A Aizawl kal chu bazar ve a, thawmhnaw dawr lian ve deuhah khan hmangaih a kawr tur in zuar em? Bai Pu Mantea hriat a har ngawt ang. Hmangaih a kawr tur in zuar em? In pakhatah hian Pathian thu an sawi khawm laih laih a, a va lut a ngawi rengin kil khat atang hian a va thu reng a, a rei deuh hnu chuan a insum zo tawh lo nge ni? Inti hre deuh hian Isua pawn Uirenu hnenah Meisia chu deng numtu i mun a nge a tih kha lo ti ve piap piap hre sual ve chiah chiah by Pu Dana Speaking of Zawmtea Deng numtu i mun a nge Meisia deng numtu i mun a nge Nang Meisia Teh suak ve a nih kha. Vawikhat chu Aizawl a kal ve a, Millennium Centre ah a lut ve a, a zun a chhuak, zun in a pan, zun in kawngka bulah chuan ek man cheng a, zun man cheng hnih tih lo intar bulah chuan nula hmeltha deuh mai hi a lo awm bawk a, a zung zo chu a man a va pek pah chuan nula hnenah chuan ek chuan cheng sarih chawi ngai dawn ni maw a ti a, nula chuan eng a ti maw a ti a. Ek chuan kan zung tel ngei ngei sia tul lo. Kan farnu Indira Gandhi monu Sonia Gandhi an tih khuan Congress bul thum a man pha lo by Pu Tawna Fam Congress pachal. Umm ruh awm chiah chiah sin umm ka pu tawna hi a lukhum hnuaiah khian pawisa dah tha thin nih hmel Rajiv a pawh khu ka duh aiin a la congress lo mah mah a ti bawk a ni awm ruh ching ching e Rajiv a pawh ka duh aiin la congress lo mah mah umm Pu Sapa said, Hei, Tea hi a lo va han hmeltha em em ve le, a ngo sen suah mai. Pu Zamloa pawh kha nupui a neih dawn khan a thianpa hmun hla deuh a mi hnenah khan khawpa khawkhat nula hmeltha ka nei dawn lo kal ngei ngei ang che a ti a. A thianpa lo buai ve bawk nen an inneih tukah thleng ve chauh mai. Pu Zamlo a nupui an hmu chu, Zamlo, khawkhat nula hmeltha kha i ti ve si, a va chhe si ve, a ti a. Pu Zamlo lah chuan, E, thianpa, a nula lai hmu hman lo a nih kha, lo ti sam et. Nia, mi nu kha a ni tlat tawh a tunah chuan, a nula lai kha hmu hman miau lova thil ni thei te pawh a ni maithei. Tu pa sawi ber nge ka ka chiang ta lo. Aizawl a vawikhat kalna a commode ah a inthiar ve a, a ek kha a lo sek tha deuh aniang. Tuiin a leih pil mai thei ta si lo a, ka ek ka leih pil thei lo a, ka hmet dip ta vek mai a ti asin. Awi awm nge a tak tak pawh chu ni ve thei tho. Zuk zen a zuk hmet sawm vek chaw ei lai a ngaihthlak chi loh. Joseph Ralte in min rawn helai mi hi a hnuaiah sawitu kan dah zel a mahni thil tih midang puh i tum tlat i tum tlat le Bai Zamuana. Tih a ni e. Tih a nih hi. Umm. Chawhmeh atan hnah chi hrang hrang ei loh ka nei lova, chung zingah chuan mau hnah hi ei a har ber bai tlangval Pu Kima. A fe ngawt. U Zote Chawngthu, Hmingthanmawia Hmar veng kawng kamah a thu a, High School zirtirtu Rindika kha a rawn chhuk a, Mawitea chuan, Mawni, a lo ti a, lo ti ringawt a, ani a lo thinrim nasa mai. Mawitea bulah chuan, My name is Rindika. Mawitea a lo diau duh bik lo, My name is Hmingthanmawia, nick name Mawitea, I am under matric teh hrep chuan. Mahse, hei chu ka rawn chhiar deuh mai mai a, comment na hianin an rawn sawi fiahna a dik zawk an rawn sawi fiahna a awm a chu zawk chu a rintlak zawk tur a ngai ila hei hi a lo dik tawk chiah lo ni maithei a ni. Immanuel chhak chhuak, I thu post hi dik tawk lo va, i hriat chian loh chu post lo a him ang. Yma in zu an check nasat em em lai khan vawikhat chu North Branch yma run bulah khian Hmingthanmawia te ho zu rui nen an intawk a, Hmingthanmawia'n What is your name? a ti a, Rindikan My name is Rindika tih pahin Could you tell me where you bought your alcohol? tiin a zawt let a. Hmingthanmawia'n My name is Hmingthanmawia, nickname Mawitea, under matric tiin a chhang. Tul lo a nickname under matric below average. Hmm. Tunlaiin below average tih an rawn lar deuh a tiang deuh khan under matric an lo ti vel a ni hi. Lalrindika te a ka lawm e doctor dil buai ngai lovin min lo et a. Ie, khami zan khan Mawitea khan ka zawhna ve kha a ruih lutuk a, a chhang fuh ta chiah lo alawm le. A zawhna thung kha ka chhan that teh lul nen. Ka hriat sual loh chuan kum 2003 Christmas Eve zan dar 11 leh chanve vel a ni. Zawhna ve kha ka chhan that teh lul nen. Umm. Chhiar ri tawh lo phawt ti khan lo chhiar ve phawt ru. Chaw kan ei pual lutuk a kupiang a ang mai. Chhiar lai lai te pawh kan irh uk uk mai lo ang le Ku Pianga life laklawh lai ang deuh khan lo irh ve uk uk ang. Tlaia ka edit kha ka rawn chhunzawm leh chiah a, khutah chaw kan ei khawm a, ka puar lutuk a nih hi. Tlangval Lawmsangkima pawh hi Pathian hi an hnaihawm bik thin hi ka tia. KTP inkhawm zanah tantu an ruat a, Bible a chhiar zo, Pathian hma i kun ang u tia a tawngtai a. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min duat em em thin tu a ti thlap. Ka pa hian min hau min hau thin tak na a, ka hoh zia hi hria se chuan a nuih a za ve ngawt ang. Pu Thakima, ka Aizawlah a tupa Rindika inah a thleng a, zing firah Bamboo Industry hotu KK Sah khan landline ah A rawn call ta, a biak duh rin dik a lah, sar lala inah a riak daih, midang an la mu vek si, Pu Thakima'n a sap tawng thiam zawng zawng sawm khawmin a lo chhang. No, no, rin dik a is there, sar lala. Hahahaha. Enge a rawn zawh chu kan hre lo. Rindika is der sar lal a. Enge sawi a tum? Rindika chu sar lal a inah a riak tih tum pawh a ni maithei a ni. Heiha. Naw lai vel pawh khi a ki sang ngat in a lam. A awki pawh sang sin lampang a ni. Pu Ruatsanga ten a rukin an lo hre khiau sia bakah amah hian something der tih vel hi uar ve hrim hrim. Rindika is der sar lal a. Pu Vulpuia, husband of Laltani, a thiante nen Sunday tlaiah dil pengah sap tawngin an rawn inbe phei nasa mai. Money only has that you an tih deuh ṭalh kha nangmah chiahin pawisa i nei a ti ni ngeiin a lang. Money only has that you. Thiam hle mai. Kawrte Thawveng Presbyterian nu ho zaipawl biak inah an zai, member an tlem avain an tang nasa, induhthawh pawh na hle a, tang taka an zai lai chuan an zinga pakhat, Pi Zovi, chu hmui chipin a lo ding khawng tluan zak mai a, inkhawm banah an chhuah chhal, tana nat nen engah nge zai ve lo i lo ngawih reng mai le, an ti a. Lalpan ka awbawm a khar a tih tlat. A rau chan dan kha common lo khawp. Zai lak lo lai awbawm lo khar tlat. A ropui hle mai. Ka pum a hah vek alawm. Pu Hminga off dan lam veng pawh awbawm khar a ni thin. A awbawm khartu pawh khan a ti ho hun lo ve hrim hrim in i zai zawh te nghah ve tur hi nia. Sermon lai leh solo lai te pawn khar chi loh khup zai thlarau te chu la hriat thiam thei a zai lai a awbawm khar chu. Pu Zepuia awbawm chu khar chi loh. Class lak laiin khar hlauh chuan TK pawh biak tumin ka call a, vawi tam tak a inring kui thak hnuah an inah ka han kal a, ka rawn call che i hre lo ami ka ti a, hria e mahse miss call emaw ka ti a ka la duh lo nih kha a lo ti chu thi nasa duh rap Emmanuel chhak chhuak a ni thei ngei ngei ang 20 13 vel lai te hi chuan. Hetiang nuihzat thlak deuh deuh hi tam tur a ni. Phone awm tirh chhoh lai vel kha ni ngei dawn bawk sia. Umm tun tum atan chuan tikhan khati zawng kha duh tawk phawt ila part two lam an lo chang leh theuh dawn nia. A ngaihnawm in a nuihzat thlak chho tulh tulh dawn te pawhin a rinawm a ni.